Hlimna tluantling min pe si lo, beidawnna khuarkhurmah mi hruai lo te kha tun hnaiah ka lo hmu a, mithi kan neih in awk hlum tleirawl te te nun beidawng ten awm a, depression, anxiety tunah te pawh fight mek in awm mai thei. Khang zawng zawngah khanin Pathian thu hi kan nunah kan vawng tlat thin loh vang te, kan meditate a sap ṭawng chuan loh thin vang te, khang thil ṭul loh deuh deuh kan nun kaihruaitu tana kan lo thlan thin leh hlimna thil danga kan zawn thin vang a ni fo. Chuvang chuan ih zanin hei ka mut hma ka meditate mek a nih vangin vawiinah te pawh thil hrang hrang tiang hnaiin thawk ang, thian ding kawm ang, rawng in bawl ang, chaw in ei ang khangah khan Pathian thu kha kan nun kaihruaitu ah lo thlang ila tichuan thil tul lo kan rilru ngaihtuahna lo luah lo turin i inven tlat a pawimawh a ni tih kha ka rawn sawi zawk a nih chu umm comment chhiar leh zuai ang aw. Chhalkhua vang piang ka piai chak tih vel a ni e. Tihian thu ka sawi lai ding hi in lo sawi a. Enge ka en pah maw ka ipad ka en pah hei. Tleirawl te engtin nge awm dan a veng tha tak ang hei hi ka life. Tiang ka tih kher na chhan chu sir zawng hetah lamp a awm a English please mut dawn hnaiah chuan English a lang rih lo a sorry sorry te hran okay ko te kha le tlem kan chhiar bel leng a chuanin kan mu dawn hnai dawn mai ang kan mu hnai dawn mai ang keimah chu nangni chu Mizorama awm tam zawk chu ni leh nuam maw. Sukpui 97 Ramruata pasal nei tum a mi a tum te chu tum ve tho e mahse a neih tura kan la nei lo a ni hi mawina leh duhawmna nei tur ka lawm e imut khanah tawp in zing aw pawh kan amen hluai lo amen hluai lo. Ui u si zet ngaihawm tawh lutuk i lo dam char char lo dam thuai thuai lo dam vat vat teh tha deuh haw ni ngai mi sawi khat na ni chu thla lak pui kan la dawn nia ka sam hi sei leh tep tawh lo ngai suh hei maw ka naupan lai a kum ka nuin kum khat I ni a tiin ka hria, ka harh lutuk vang a ni. Ka tlukna lo kak. August ni 26 ah ka rawn haw dawn chuan mahse i vansanga thlawh chhung leh layover chhung hi a rei thin a chuvang chuanin a ka rawn Aizawlah Pathian zarah dam taka kan thlawh ka engmah harsatna awm lo. Tur a ngai la ni 28 chhunah chawhnu lamah ka rawn thleng ang. Umm chal bel a nih loh hi khua vang nin awm an sual. Hello Kip, Kip Crossing, how are you? Where are you? Miss Martha, kan chhungkain kan duh tawh che. Thank you so much. Thlalak mawi taka photographer ho in a min han edit sak leh keimahna ka duh lai lai taka na edit ve hnuai chuan khua vang hi lo bo tawh thin a hei chiang kilh kulin zan in chu la en a. A langin lo nui zuai a. Australia right now, Aizawl in September. Oh, that's amazing. So, I will be reaching Aizawl on the 28th of August. So hopefully see you in September. US at the moment. Let's catch up. Mizam thalai te in elna tur tha nge i tih ber in elna maw? Pathian thu tak nunpuiah hian in el ang u. Chuan chu thil dang changkanna in um in intlansiak hi chu a thal tawk hetah pawh a ni vek. Khawi ram changkang ngaih chu a ni vek. Kan ram kan hmangaih nih chuan ka tah khan intlansiak kha chu sawi ngai lo a, kan hriat sa mahse Pathian thu taka than tumna ah hianin kan that em em si lai hi kha khan a keng tel vek. Pathian thu ah thu taka nun tumna ka intlansiak phawt a nih chuan maw malsawmna leh lam malsawmna hi rawn keng tel ngei ngei. See you Cape. Thank you. Delta to Alpha. Khawngin min lo bye bye. In hming rawn sawi thin lo ka tia tih khan. Bye bye ber tur hriat a har. Aw ka mit a sen hei hmu ta ngai tawh hle tihna a ni. September ah ka piang September ni 26 ka birthday oh September 26th ka lens leina hi nghak optical uh, ah khan Zion Street ami kami bazar pui ah khan a awm mart chungah khan Okay, ka duh tawk dawn hnai ang aw. Ka mi Pathian thu tlem rawn chhiar ve hrim hrim kha ka chak a. Tin, ka program tlem ka rawn hriat tir pah bawk cheu a, chuan ka rawn haw hun tur nen lo tawngtai pui zel theih nan he Pathian Lalram rawngbawlna Zofa tin pumkhatna tur atana hmalak nei hau taka inhrianga Mizoram chhungah te Mizoram pawna hmun hrang hrang Zohnahthlak Zofa te kan chenna hi kan inlungrual lo em em a. Chutih rual chuan Pathian fa vek kan ni tih kan chiang a, thla khat vek kan ni tih kan chiang bawk a. Chuvang chuanin Pathian fate indo thei kan ni lo, inthen thei kan ni lo. Pathian min kohna hi ropui lutuk chuvang chuanin inpumkhat tur kan ni. Thuh mai chuan sawi awl lutuk a tak tak ram a luh hianin channa ram a lo ni thin a, fight a ngai thin bawk. Chuvang chuanin. Let's fight the good fight maw? Keimahni leh keimahni do ni lovin sual do ila Pathian Lalram din tur dung ding tur hian a Lalram chanchin tha hril tak tak turin Zofate hi i inbuatsaih ang in pum khat ang u. Keimahni agenda hi dah tha ang u tiin tunah hian chu thu chu kan tlangah pui mek a Unity concert te pawh hi ka tel zeuh zeuh thin a chhan chu hei nunu te sailo nu te mmo te han in sawm thin a a vai vai chu ka tel hman lo a program keimah program ka neih ve nual avangin amaherawhchu he thil hi tha ka ti a ka support em em a tin kohhran in hetianga ka han kal remchang ve changah hianin thusawina hun min lo pe thin a lawmawm em em a chungah chuanin he unity inhmungkhat pawimawh zia te Pathian min kohna te kan puang chhuak a biakin pui chungchang te. Kan hre kan hrilh thin bawk a kan aw kan hre thin bawk a tichuan unity concert alo nih na hi a hlu lai ka tih na ni bawk a gospel concert alo ni thin bawk nen ih inpumkhat na an ngaih pawimawh ang hian chumi chu Pathian min kawhna anih vangin kan tel thin a hei kar kar thum vel chu kan la hma bak a ni a. In tawngtaina min lo hre zel dawn nia. Umm. Chuan a tawp hawi kan chhiar leh zuai zuai nga ka mutsan dawn chauh nia. Hetah September 26 te pawh piang ve kha ka ta tang khan chhiar mai ang a kan in happy birthday tawn dawn nia ui Becky rawn lut ni maw Miss ka kawr khan nalh ka ti lutuk a kan lawm awm ve MP bye bye Michigan ah tunah ka awm mek Midway lam. Zodin Zodinga ZDM bye bye Miss Bial pa in em tuna nei lo e thu ma pui ka be lo ka nei lo zia chu ka ngaihsak lo ve tawp ani Rihanna Mahse ka ngaihsak duh loh vang a ni lo nia. A lang rih lo, a awm rih lo ve hrim hrim. Tournament ah second na kan nia. Van lawm awm ve eng tournament nge chu ka hre lo na Bawihtei May congrats. Rsa leh Laila khi kha rawn haw tir tawh rawh an zin rei over lutuk em em a na. Tiraw kan zin rei vek a ni an rawn haw ve tep tho an ni pawh Are you back to Aizawl? Not yet, soon. Resen an ni tak tak a ni a oh no min lo bye bye hello min lo bye bye Psycho bye bye Phoebe bye bye Bz Pachuau Bz ui ka lam thiam lo ui buaithlak mai blog te tiang tawngkam che deuh deuh hmang ho hi chu a chi loh tlat blog ringawt lo in zir rawh se tawngkam mawi deuh deuh hman tur Pathian fa chu. Ka zai loh mek zan in chu tlai tawh em mai nute bye bye ui mawi underscore mawi 16 hi i lo hau tawh u Zaute zawhna ka lo hman lo sorry. Life ka chang pu thei lo te ka vawiin chu ka chang chhuak ve e love you Becky va han fel tak zaithiam nu Ai tawng i thiam em ka zir ve nual tawh hei inphung khatna atana kal kan nih vangin lai tawng a ni emaw zawmi tawng a ni emaw laiah pawh Hakha tawng Falam tawng hrang hrang a awm leh ta khang tawng hrang hrang te kha thiam ang tawk takin kan zir a inpum khatna promote nan a tawpah chuan common language hi zofa te hian kan neih ngei kan beisei a inpum khatna tur atan hian tawng hi lo pawimawh em em a. Tuna kan hman Mizo tawng kan tih Lusei duh lian tawng hmanga kan inpum khat nasat zia te pawh kan hria. Chuvang chuanin kan Lai unau te, Mara unau te, Zomi te, Paihte, Kuki thah tawng tawng hrang hrang hmang te pawhin a hei ai nasa zawk kan inpum khat leh zual nan common language hi kan neih tul em em ni tih te kan sawi nasa helaiah pawh tawng hi an thiam hnem a, an ngaihsan awm helai kan unau te chu. Ih tawng hi an zir nasa bawk a thiam tawn pawn tum a chuvang chuanin inpumkhatna atan hei hi a tangkai em em a ni tih kha kan rawn hmuh ve zeuh a nih chu. Picnic ho leh chak awm a ni e. Okay. Tawp lam ka tia in comment tha duh lutuk a lo rep ta miss min lo follow back ve awle ka la chhinchhiah chuan aw lo haw thuai tawh la rsa nen in en be thin em be thin ih kan inhmu deuh reng thin lo deuh reng tih ila ui tunlai chu mahse kan program in ang lo lutuk a. Becky te, Laileki te ho pawn ngaihawm tawh lutuk. When are you planning to come back? I will be coming back to Mizoram on the 28th, God willing. Eng skin care nge i hman min lo share ve Judith? Tunah tak hian Foxtail kha ka hmang min sponsor tu nih vang khanin loh theih lohin kan hmang nasa ka ngeih viau a amaherawhchu ih tunhnai te hian skin care ka thlak a Atomy an tih mi Korean skin care A T O M Y kha ka hmang ve thin chhin tan a ka ngeih viau dawnin ka hria. Pathian hian a malsawm bik riau che. Bik riau hi a awm lo mahse kan thuawina kan rah chin apiang ah hian Pathian malsawmna kan thuawi taka Pathian kan zui ngam chinah hianin a malsawmna in min um zui thin chu chu Pathian principle a ni biblical principle a ni. Ui lo dai vek tawh. Heng chi sangkhatia kan la hmu dawn nia. Lo haw thuai thuai rawh Alabasta branch in kan ngai ta che. Ai Alabasta ngai awm zia ai. Pastor kher i neih duh hmel. Ai pastor kan nei thei dawn mawn le min duh dawn mawn le. Kan naupang tawh lo. Tunge upa ber a awm a muani tuna kan unau ah chuan upa ber chu tuna kan ka awmna in USA a awm mek hi. Sama khan thil a kal engmah sam hlawk a zia hi. Okay. Panga ka chhiar leh nga ka duh tawk ang. Panga panga. Okay. Tun atanga comment nung ber panga ka tawp ang aw ni loh chuan i comment chhiar fuh lo nasa lutuk sorry. Aw chau ve deuh hlek tawh. Uluk deuhin vawiinah hun Pathian nen lo hmang ula, tawngtai tha ula, Pathian thu lo vawng tlat ula, tangkai takin hun i hmang ang aw. Ho lam mai maiin kan hun i hmang lo hram hram ang u, dam chhung a rei lo. Chatuanah chuan chatuan Pathian nen kan leng dun tawh dawn mahse he lei awm chhan kan nei chu ho chuan tlawk hi lo hmang dawn nia aw. Le kan chhiar ang e. Last 5 zan ami zing darli leh min sawmhnih ri dawn. Mut chhuak ami um ka mu tep tawh. English class ka i pe thin em pe tawh lo. Kha kha i mitmu rawng tak tak ami mawi tak ni lo. Mahse thank you. Lens hi chu ka mamawh hrim hrim avangin ka vuah a, colored lens hi min sponsor thin avangin ka vuah bawk. Mafeli ve tho ka nia okay Mafel. Bye bye u tha zawng kha zanin zan lai ti ti Mizoram tan chuan zan lai ni chiah lo ti ti ni ta mai se. Ih Lalpanin zavai malsawm cheu sela, in kawng ti ngil sela, Pathian hriatna kawngah lo chhang ula, nun hlimna tak tak lo pawh fuh ula, sual hawisan ngam ula, tawngkam zahmawh tak tak te an chuan rawn ziak ho te pawh lo bansan ula. Umm Pathian fa kan nih angin khawvel eng ni turin buatsaih ang aw. Zavaiin mangtha ni len nuam ka ti dawn nge aw. Bye bye.